Lindsay excellent hi kumsang khazakwa somre pariat July ni somni pani khan alopianga anu hi Nancy excellent ania Lindsay hian unaw pani nein an unaw pathum zinga anau pangber ani a unaw te hi mipa veve ania Lindsay hian ran angaina in anveng chunga ran enkolna te ein volunteer ve nge chin ani mingil nei tak le leinat na nga tak ani boka mi puiti vel chu nuam ati le anun hlimna ber pakhat ani bokani kumno pangte ani lain car accident atok hlau maya chumi Hnuah tang chuan akut veilam chu azengta a chumai baka akeding lampo achiang kwan lo pha bokani akut le ake adiklo tak nu chuan Lindsay point harsan neu neu ato pha veta a kutle kekima mang theilo tana na chu thil hanti zungzung theilo po anga chhauta a nimasela arwal ban lo na chu inne tir atum hau lo thongani Lindsay tan hian anu Nancy hi athokro pui khop maya Lindsay in akut le ake ama anga aman theilo nu chuan Lindsay tan chuan anu chu caregiver na athok ani bera Lindsay tan engkim atia amamo apiang alam sakbok chinani middle school kalain apale anu chapa te pani chuan in chwa sanin annu fa chau chuan annu chhia to boka Nancy chuan afanu chu adam chan le anei chuna angaya Lindsay boipui ngaya a umpo chu Nancy chuan harsa ati chen lawani anei chun ta na ti ani awangin nuam ativek thawani te thokal deule mani to ka hanchet vel chu aching ve chana a ming spelling te mai chu thing ti in a spelling te chu tlema sial deuh hleka thlak te adu bokani chumai baka ama enkul tu anula ka po chuan thuruk anei chhauchanta a anu hnunglama engengamoti aching chhauchanta a do soite chu aching chan veu bokani high school zo chuan Fullerton College chu zomatum veta a Fullerton College hi Fullerton Chhuak California rama omania Lindsay tenu fa hi Southern California rama anchenga Nancy hian afanu indot ashirang ti hi angai to phangai lawa ahnung lama phei chuan thil ati ruang ti chu angai to ngai lo shim shimani nimasela thil diklau chu a topa chuan alo lang chuak le china February ni somparuk kumsang ni pakhat zirtop ni alo ni meu chuan thil engkim alo dang lamta ani zirtop ni ania Lindsay le anu Nancy te chuan kum engamoza te chang to in zirtop ni bi khichu chung ko hun ti in ina zanria an eidun nge china ti na huna te an mang china ni nimasela hemini zirtop ni hian anti ngai lawang takin Lindsay chuan anu nena zanria ai pui theilo tur thu shilin a chianu angia te na chuan a len tur thu le zan hun po a man ngal tur thu a shil ta mak maya Nancy chuan a fanu in chutia a len chwa tur thu a soi chuan e achak ve hle anyang ti in a hnia shan lawa chataka in bia in Nancy chuan a fanu chu len chwa a phal sakta a nimasela Nancy hian Lindsay chianu angia chu a chanchin reng ala shengai lawa micha aniam ti po a shelawa a mel po ala mu hek lawani Lindsay hi henghun lai vel hian kumsom ni chawa upa ania zan hun mang tura chiante ina hanlen chwa vel chu thil omve tak po ania Nancy puin a phalve mai kha ania tlaya chuan Lindsay le anu te chene in kongka chu anron kikrikar kar maya Nancy chuan angia in Lindsay chu aron lamdon anyang ti in kongka po chu awa hon sak thoya nimasela kongka awa hon chuan abei selawang takin tlangwal pakhat Lindsay kumrol pui veleka upa tur hi alawnia Nancy chuan mak ati hleya he tlangwal hi Chris McCamis ania Lindsay po chuan Chris chu anu hnena chuan en mel shatira Chris chuan angia te na chuan awathla tur thu asoi bokani Nancy chuan Chris chu tlangwal felpa ngai takni in asia a apolaita nungchang asheboka nimasela Nancy chuan Chris le afanu te inkara chuan engemo omtlatin asia a chu mai baka ngai thatlo na riau anei bokani Chrisan angia te ina Lindsay awathla kher chu Nancy chuan mak ati dewa nimasela zona han in zowak hunni in ashelawa Lindsay le Chris te chu kongka a chuan athla liama Lindsay kalyam tur chu boi seat belt kha sheng tharo o ti in ashila Lindsay point ole ti in ka mangai che atia
anin thla felta ani annu fa chuan chutia anin thla chu anin biakna to ber ani don ti an sha silova atuk February ni som pasari a chuan Lindsay chuan ati dan pa ngayin plan anei sa a mechenau pangpani tuition abechina atuk ni som pasaria po chuan tuition petorin akalangai don ani Lindsay chuan tuition a pek zawa anu Nancy chu a chanchin a hil tur thu in a chwa san ma in a hil thlap boka nimasela atuk February ni som pasari aloni chuan Lindsay in tuition a pek zo hunom vela po chuan Nancy chuan a fanu hena changin kolemo message po aladong lava Nancy chu Lindsay tuition pek na te in lampanin an khal Chhuak ta a Lindsay tuition pek na chin te in awathlen chuan Lindsay no pang tuition pek te chuan Lindsay chu arun kal lo thu an lo shilta a Nancy chuan mak ati hle a voi khatma Lindsay in tuition a pek a chhol ngai a shasi lova chu mai ba ka a kal lo chan emopo tuma shilo le nga phe chuan Lindsay thil ti ngai ro top thil ani tlatani Nancy chu aril ru a ha chho chan viau maya Nancy chuan a fanu chu a kol tlang thei box silova ti chuan Placenta Police Department a chuan a fanu bau thu chu a report ta top maya ni police ta chuan Nancy report thelu chu an lo la thu takte chiam lova Lindsay chu a thian te na rakin zute an inanga an lamu vel mai mai an en ringa ani lo po in chung khur ning thutin an jin bawri te po aniang an ti saka nimasela Nancy chuan a fanu chu chutiang mai maya khosa chi ani lo ti a she chiang tlat maya ti chuan ama nge chu Placenta Police Department a akalta a ti chuan detective pakhat Corin Looms chu ava beta ani Nancy chuan detective an hena chuan Lindsay chu nula fel tak han tlan bo emo zanriak bowa hona chang shelawa khosa chi ani lo zate asoya mase detective po chuan a police officer puite ang thawin Lindsay chu zanriak bo satlia ina hona chang shelawa alo ngai sak thawa Nancy ru rutina silavin alo beng khonte chiam chuang lawani ome police ta chuan Lindsay belpa chu biak ve shim shim tha in an sia a Lindsay belpa ming hi Matthew Ramirez ania police ten Matthew wa an han biak chuan Matthew chuan heti hian asoya Lindsay bo mani ni lai tho chan nia khan Lindsay nen chuan anin chen zoya ni masela atuk February ni som paruka khan anin be chale ngala anin biak chum chuan Lindsay chuan chol kar top chu Chris le midang tenen Santiago kalin anin ti hlim tur thu Matthew hi alo shilani ome Matthew soizel dan chuan an chol kar top manna tura Chrisa akal ve tur chu omlo ati in mak ati hleya ni masela Lindsay ne na chale hlim hlol ania wangin engma asoi boy lem lova inhel boy aya chataka thla in nom dewin in mang don nya chuan film khurlati in Matthew po chuan Lindsay weekend mang bo tur chu a thla ve ngei bokani police ta chuan Lindsay ron shwai chhuak tu Chris Mekamis chu komchian an chak le tatlat maya Chris a hi kumsom ni pakhata upani in na tho nei lo mai maya niya Lindsay nen hian Lindsay bo ma thali liam ta in tong ani nge ani police ten Chris chu an han kom ta a Chris chuan Lindsay chu a thian nu angia te ina riak turin a thla lo tho asoya awa shwai chho chan po ani lo shim shim ni in Chris chuan asoya ni Chris chuan Lindsay in dot asoi thu police te chu ashila Lindsay chuan anu bumnan a thian nu angia te na aria tur thu asoya ni ome Chris a soizel dan chuan Lindsay I alam Hnuah an thian dangte somin Santiago a klapa zan hun manan tuma Lindsay po Ruang manna siam tu zinga mi ania nimasela a chwa theinan anu chu dot ashil aloni nimasela klapa chuan an kum alanau pan hloma wangin lu phalsak an nile talawa ti chuan an plan anga anom thei tak lawa chuan an khwa Fullerton lama chuan an let leta a Zingdarli vela chuan Fullerton an thlen thu Chris chuan a soibokani Chris chuan an chian dangte chu an ina a thla phota chumi hnu chuan Lindsay chu ina thla ho tumin ain khalleya nimasela Lindsay chuan in ko thlenga in thla tir chu adu talawa anin peng khoya chuan chuk adu thu soin ko thlenga ain thla tir chuan anu in arin hlel tur thu asoya chumi wang chuan Lindsay chu in ko thleng ni lovin anin peng thleng chau ain thla tir ni in Chris chuan asoya ni police chuan Chris a thu soi zong zong chu an oi lova
nima sela Lindsay chan dangte an han kom hnu chuan Lindsay in voi tam tak a hma puin anu shet lovin aleng chhuak china in ko thlenga in thla hotir chu adu ngai lo thu an lo soya a chan chu anu in aman chhuak ang ti a hlau chin wangani police ta chuan Chris a thu soi chu an oilo viauna a ATM buta CCTV footage pakhat chuan Chris an Lindsay i a thla hun vel oma a soidar kara tak mai chuan Chris a kar tlan lai chu konga alo lang kiau box sia Chris a po chu hanrin hlel vak ngai na a umlo hle ani hetia Chris a police ta rin hlel li sa changa thaibo ani Hnuah chuan mi padang pakhat rin hlel om deuh hlek hi alo lang le ta a Lindsay belpa Matthew le Chris te chuan police te hna hepa chanchin hi an soilang ve ve ani Lindsay le a chente hau aya kum upadai ani ya Lindsay in amamo apyangin akarin Lindsay chu alen khothon pui thin ni in Lindsay chente le abelpa Matthew te chuan an soyani nima sela Lindsay champa big ania wangin tungi ani cha ero an she velo aniome Lindsay nu phei chuan hepa chanchin hi alo she ve ngai lo shimshima afanu in champa upatak anei ti po a she lo shimshimani nima sela Lindsay champa big nia an soipa hian Lindsay bawa changa ni ni liam ta vel khan Lindsay te in telephone aron phone in Nancy chu Lindsay omnate aron zota chumia chang chuan Nancy chuan Lindsay in champa big anei ti a she chawa Lindsay champa opave to tak hi Marty Rosler ania Martian Lindsay omna Nancy i avazo chum hian Nancy chuan mak alo te hlea afanu in ashat lovin chian alo nga zia a she chhuaka chu mai baka Marty chungchang ngat phei chu shelo tak hi ani top mai ani police ten Marty chanchin an han chui chuan Marty chu kumsum nga pariat la ya upa ani ti an sia a Lindsay ve thung chu kumsum ni chawa upa ani ve thunga makle deu mai chu Marty Rosler ti po hi a hming dik tak alo ni lawa Marty Preganza ti chu a hming dik tak zok alo ni Marty hian criminal record te po alo nei boka a hming dik tak a thlak danglam na chan chu anupuin Lindsay chungchang a hriat chhualo nan le Lindsay in nupui nei lai ani ti a hriat chhualo nan a hming alo ti danglam ani Marty chuan police te hna chuan Lindsay nen aning kara chuan in chian chatna bak a umlo thu asoya Lindsay chu aril ru a shi om changa pui adoringot thu asoya Marty hian fa pahni anei boka police ten Marty chu zonan hanzo chuan Lindsay chu abawni February ni somparuka khan a hmuwa abak chu ala hmule me lo thu asoya Santiago an kalna tur chungchang te po engma a hriat ve lo thu asoya ni nima sela police te chuan an nu chuina pui thei tur tip chatak mai andong hlau maya Santiago khoa dor pakhata thokte hne na changin dor thoktu te chuan Lindsay chu mi pa pakhat kum upave to tak nen an dor kota an kallai an lo hmuwa an hmu hun hi Lindsay boni che ani boka an tips do na wang chuan police ten Marty chu an ring hlel le zwala ti chuan Marty chena in chu an dapta a khol thil zong zong an la khoma an han chui chianga nima sela thil engma hanrin hlel tur om an mu chhuak chuang lawani chutia police ten an mirin hlel ber mai Marty po chu suspect changa a hming an han thai bole do na chuan police te chuan suspect zon konga ama aya huamzau zoka suspect list siam tha in an sheta a ti chuan rin lo tak mai in Lindsay shing tu nu ngai mai Nancy po chu chui chian tur li sa chuan an da ve te kyau mai le police te chuan Nancy chu an kola a ina an tlo tur thu an shilta a Nancy la chuan suspect li sa a hming an da ve ti reng shelavin a fanu chanchin police ten aron update tura nga in phurle lom takin police chu alo nga ka changte alo siam bokani nima sela police ten Nancy in aron thlen chuan police te chuan swa dur le cadaver wifing tenen lam aron thok chhuak tamaya Nancy chuan police te che dan chu mak ati in alung oilo hle bokani nima sela police te chuan rin hlel om tak tak Matthew te Chris le Marty te po kan chui chiang vek towa engma rin hlel tur kan hmulawa chumi wang chuan arem changa piang chu kan chui chiang vek donani antimau maya uluk taka police ten Nancy chena in an handap nu bo chuan an bei sei ang thil poimo engma an hmu chhuak te chuang lawa ti chuan Nancy po chu suspect li sa chang chuan a hming an thai bo le ta ani Lindsay case in kum alo ve nu phei chuan thu nei tulamin Lindsay case chu an khoi chape mang talawa hun engmo chen chu an da top bokani
nima sela kumsang ni pahni akum le chuan Lindsay case chu chataka chuile cha in police te chuan an sheta a ti chuan atira an rin hlel Chris McCamis bok chu thuzo fia turin an kaule ta ani Chris hi Lindsay munu nong bertu kha ani tlat maya atira athu soi kha alangai rengang nge ati danglam dai don ti police te chuan shiat an du ani Chris tu police ten an han kom non leya athu soi chu ala thak lem lawa nima sela athu soi chen kha chu police ten mak an ti thunga Chris chuan Lindsay chu bo emo achunga thil chalo thlenglo sham se ti in police ten hena chuan a soya tlan bo pa ngai mai te hi lawni zok hlau se ati boka police te chuan Lindsay chunga thil chalo ti tu anom tak zet chuan achunga thil chalo ti tu chu engtia shem nge ni se iti tian hanzo chuan Chris chuan heti hian a changa jail a hun rei vak lo chu tang ro se ati ani Chris a chana chuan police teril ru akal thoitir ta dewa Lindsay chan le Lindsay ngai to tak zet tu chuan Lindsay tina tu chu jela reilo te chau tang turin adu don em ni na takin shem se emo jela adam chung hun mangro se ti chana angte chu police ten an be se zo kani Lindsay case hi police te hian an khoi re khop maya kumsari lai aliam nu kumsang ni pariat alawin her chho po chuan police te chuan ma son na an la nei thei ta chuang lawa Nancy po alung oi lo veu to ani police te chuan hun tam tak an khora saknia ngai na te po anei to a placenta police te chuan kumsang ni pariat alawni chuan Lindsay case chu Orange County DA office lama transfer cha in an sheta a Lindsay case chu Orange County te kuta an hlanta a case chu Detective Larry Montgomeryan a khoi to donani Detective Larry hi a detective puite point an fakle nu chui thiam anti ememania be se na te po asang te devani Larry hian a nu chui awluk chin emawangin amwang chin viau boka Lindsay case a khoi nu po hian kumni ngot mai chu Lindsay chanchin zirjan nan hun a mangani Detective Larry chuan Marty chanchin chu abula changin an chui chiang vele a nimasela Lindsay hantina du tur khop mi ni in a she thailawa Santiago Durkota mi an hmu dun thu an soite po chu Detective Larry chuan thubel chan dolawa angaya ni a chan chu CCTV footage vel po engma entur om tlatlawa chu mai baka Marty chuan Lindsay case an khoi tirata police te chanem ngai taka apui china wangin Detective Larry chuan aring hlelve vak lawani ti chuan detective chuan ahma a suspect list mi thau Lindsay hnu nong bertu ni bok Chris McCamis chu abitum le don ta a Chris an Lindsay a thla hodan le darkar vel a soikha ahma khan CCTV footage in mil thlapin an hmu ani kha footage ngai mai kha detective chuan an han en non le ta a Detective Larry chuan thil in mil lo tak a hmufu bik tlat mai le Chris McCamis khan karwar a khal thu asoya CCTV footage kar lang po chu awar ngai maya ania nimasela CCTV alang kar dar thalang cover chu adum tlat maya Chris a kar ve thung chu adar thalang po awar ani hemidang lam na hi Larry chuan awluk boka a hmufu ta ani chumi omzia chu CCTV footage karwar tlan lai lang kha Chris a ani lautina ani Detective Larry chuan Chris a chanchin chu a chui chiang ngala Chris anga izong hlui pani ngot chu a komta a Chris a bial no hlui te chuan Chris chu mi boro tak ku tho ching le thinrim ma tak ani thu an soya mi in an hnar te hian ama an za lawa angai tlata a thinrim vak thin ni in an soya ni a bial no hlui pakhat jok uivul lai po tu bawin a chuhlum sak to boka Chris Khan atira police te hena February ni sompasari khan khoya ma awa chholo thu asoya niwasela detective Larry chuan Chris a credit card manna history le location vel anzir chan chuan Chris chu February ni sompasari kumsang ni khan a chena in changa mel somnga la ya hla Santa Clarita California a credit card chu a mangani ti a she chhuak theita a Santa Clarita mun pakhada chuan Chris pa in kumsang ni le kumsang ni pakhat borvel khan building sa contractor na a thokti a shere zela Chris po khami hun lai vel khan apa contract na Hnuah tractor driver na thokin akal veze bokani ti detective Larry chuan a she chhuak bokani kumsang ni som October tha alo thlen meu chuan police tele detective te chuan Chris chu anring thlena sa to hle maya ti chuan undercover operation mangin Chris McCamis a che dan vel chu
en thli thlai tha an ti ta a police chuan an staff pakhat meichhia chelo ve tak pakhat chu Chris en thaturin an tir ta a nale seksi takin I tom thayang ber turin bike nei mai khal turin an tir chhuak taroi maya police no ming chu spring ania spring chu college zirlai le reporter na thokme kangin akal tirani ti chuan Chris a ina an tir ta a officer spring chu Chris ina kalin Chris a hnena chuan Fullerton College zirlai le Fullerton College reporter ani thu asoya spring chuan Lindsay Ruang an char thu Chris chu a shilta a chumi wang chuan Chris chu Lindsay Chan le ama hnu hnung ber tu ani wangin Lindsay Chan dangte le a chhungte hena kalin chanchin shil chhong turin spring chuan Chris chu awashilani hetia Lindsay Ruang an char thu Chrisan a shiat vele hian a hmel adanglam vek thu officer spring hian asoyani Chris a hmel chu adanglam ngal veka Lindsay chanchin a shiat vele chuan engma soitur ka nei lo ti in spring chu kongka a khar nan ngal makani ome hemi hnu hian ni hne chung chu police ten Chris chu an en thlata a akalna pianga an zui ruwa nimasela Chris chuan en thak ani ti alo she vele boka ti chuan police te chuan a she to da sa ti in Chris chu suspect angin thozo fia atan station lama an la le ta ani hemi chuma hian detective pahnih ngotin Chris chu zonan zota detective pakha zok chu case khoitu detective Larry ania detective Larry hian mini somli panga lai mai chu Chris akomani Chris an hena chuan a tho soile evidence an nei te chu ain mil lo thu ashila detective Larry le a champa te chuan Chris chu an han chimbu doi kwal velta a Lindsay chunga chetu hian a plan loksa anyangte an han ti chuan Chris chuan plan loksa ani lo ti in a chang khau maya detective te pahnih chuan Lindsay hian engtinemo chalo takin ati che anyang iril ru atina sakche aniang an hanti le zel phei chuan Chris chu atong du sot hle maya Chris chuan Lindsay bawzan February somparuk zang khan Lindsay chu ina thla ho atuma nimasela Lindsay chuan anu kai tho adulo wangin ama apartment a aria ve mai tur thu Chris chu ashila ti chuan Chris chuan Lindsay chu apartment lama ashwai hota a chutia an pani chawa anom dun lai chuan Chris chuan Lindsay chu ki satum tamaya mase Lindsay chuan adu lawa anar ta tlat maya Chris chu zakle thinrim deuh tak chuan chauka lama a pheya ti chuan vodka chu wala in a in tangek maya chumi hnu chuan Lindsay omna lama kal le in kis awatum leya nimasela Lindsay chu alo mu hila ti chuan Chris chuan Lindsay thomhno chu phelsak atum le ta a Lindsay chu alo lamu hil ngatsi lawa aron hara a thinrim hle maya thinrim tak chuan thunei tu te hena a che dan te nom tak wang chuan Chris chu a report tur thu in awauta a chuta che chuan mi boro Chris chu a cheta ani Lindsay chuan telephone mangin Chris alua chuan a choboka hetia Lindsay in alua a thusak nu phei hi chuan a thinrim lutuk chu a puak dar lo chau ani to a Chris a thinrim to lutuk chuan Lindsay chu apum kang taloka a khuma chuan a the thla a ti chuan TV vela kan hmu thinang headlock anti mayang chuan Lindsay chu a headlock ta a that ta der ni in Chris chuan a soyani chumi hnu chuan Lindsay Ruang chu phurin Santa Clarita construction site ta na thona hmuna chuan a phum ta ani Chris chu shwain Lindsay a phum na hmuna chuan detective tele police te chu an kal ta a Lindsay Ruang a phum na hmun chu ni khat meu an lai Hnuah Lindsay thomna thren khat an hmu chhuak ta shama kumruk ngot aliam to wangin Lindsay Ruang hmu tlak engma alo om to lawa korta trial nei zui ania Chris McCamis chuan second degree murder charge ar zok theinan court za ngai na adila court chuan pom sakin kumsom panga chung lungin tang turin atita a Los Angeles County Jail a atang don ani